chung ko pakhat chu birthday lom turin an hlim hle mai a hetiang ang hun hi kum khata kan nuna voi khat thleng thin ani wangin an ni po hi an hlimin an phur hle mai a birthday ni tunu tur Daniel po chu thu thlenga chon thu in birthday cake le bati chitsa chu ama chuan ron hunga birthday hla te sa a lim takan umlai chuan he thil hi an lo record tel ve tlat mai a Happy birthday to you. Happy birthday, dear John. Happy birthday to you. I said happy birthday, Blondie. What did you do? That was weird. That wasn't Did you me. do it? That wasn't me. That was strange, wasn't it? Daniel chuan a birthday bati chu chem hlum mai an tuma ma se mak deuh mai in a birthday bati ho chu an thi thei tlat lo angai na hrelo taka a chem lo lai tak chuan chung bati ho chu an ron thi le vek loi sia mak takani a chung te po chuan makan tingang ni turani hetiang hian makan ti thu an ron soya What did you do? That was weird. That wasn't Did me. you do it? That wasn't me. he thil hi paranormal thil ani le ni lo chu soi fa ka hara chu ti rolin mai che pui tling mevin birthday bati te tak te te han chem hlum zo lo chan tur chu a omina lang si lawa thil mak tak eng thil mani chu a thleng ani ti chu a chiang veu mai mu thei si lo thla lam pang thil hian Daniel birthday hi aron tel pui ani mai lawang mo chung ko pakhat hian an chen nan hnuai lama hian thom dang lam deuh hi an hrefo mai a tir chuan enga avak ma chuan an ngai dup lem lawa ma se hun ten kal ve zela chu thom chu adang lamin amak tial tian ni chu na hriata pa ber ngai tha thei lo chuan chu thom chuan ani a hriat lampang chu azuk en kuala ma seng thil ma la chu a mu chuang tlat lo chu ti rualin thom ron chu na lai ni nge ya hriat lai chu azuk hria a chulai hmuna chuan security camera chu kama chumi kam zan la la chuan he thil hi aron thleng ta ni an omna pan chho na step noi tang chuan tuwe mani eng thil mani mel rap om zet mai var vek hi arun dak chuaka alula chu alain her trual zui hemite chung kwa po hian an thil mu chu an hlaungang maya khang hun chung zonga thom dang lam tak takan hriat kha he thil siam nge hi ni ti chu an ring het bur maya an chen nei na po chuan om zui zel ngam lovin man mo takin in lua tur an zong chuk to mai ani I chen nei in hnuaya hetiang thil hi om ve ta ang se eng tin nge mai la kang le e video kan en tur hi ara saf nan chuan TikTok lama hian aram pho chuaka a fapa hian aruma notelam chuan zanlaya hian thomak pui a siam thin thu chu apa hi hrila chumi mai pe lama aruma chuan toimoni om ve tlata a hriat thin thu te chu apa chu hrila apa hian enga vak ma chuan alo ngai lem lawani zan khat chu zan rei to taka hian thom dang lam tak mai hi aron om le tlat maya tun tum chu afaparu ma hian ni lovin an chauka tang alo nia chu thom chuan afapa chu ti harin athil soi apa in a oi ngai thei nan ti in apa phone chu la in a thom hriat na lampang chu pan phein a phone camera chuan thil thleng chu alo recorda Bising, nak tidur pun tak boleh. Hantu punya setan, maling kau sorok. Kau lapar nasi ke setan? Bisinglah lagi. Ada dua setan. Duduk diamlah. Apa lagi ni?
กับบทจุงอ่ะปังปารังคอยจูอามาชวนอารอนอินซอยเจียงมายาจุตากับบทจุงลำปังอาชวนทิลอินซอยทอมนัสตักไม่ฮีรอนชูกินกับบทจุงอันฮองจูจันลายาทอมนัตักไม่เหลาเสียมถินตูอันเอาเตลมไงไม่จูอาเหลาอมาจูทิลหมูจวนอติลาวเดวนิตุรานีกับบทกงขาจูอาคาร์เลยะมาเซนัสตักะกับบทจุงอารอนอินทินเลตากาจวนอันฮองเลยะมาเซขาโนเตลมขาหมดตูเร่งเร่งอาเหลาอมโตตัดเหลาจูทอมจวนจวนลำปังจูอาลปันสุกมายาอาเหลาลุตุกจวนอาปาอาราสับนันจูอาเอาตาจูลมายานีอาปาอาราสับนันเฮวิดีโอฟุตเทจมุจิจูเหลานัดลีร์จวนอาขัดจุยาอาฟปาจุงอาทิลทะเลตักเทงเจปานิดีเรียอินอาฟปาจูอ่างไอตูเลมายาอันโนเตลมจูสูทิมทิลติเทนจวนอาลัวนิดีจูอาริงาจูทิลจวนอาฟปาโปจูโปเจสตุมเงยนิจวนง่ายบุกะกับบทชุงาโนเตลมค่ะขอยเงยตักได้เนียงเลอาราสับนันเฮียนเอ็นตินเงยมาลักเซลังเลไงตัวนะอติทุยดุเลนี่เซมโรซีเฮียนจุงขัดจูอินโดนีเซียรัมชูงะคงปุยรังปะขัดตียาอันสุยมุนฮีตลวะเฮมุนฮีทาราวจิขัดเป็นน้ำปะกันอันติจวนอาเจียนจินนีอินอันสยาฟกโลระจังะอันลันดานจวนเป็นน้ำปะกันฮีมีเรื่องรับทักตะกาทีทาราวละหาดำเทลเตจูเฮเตียงเฮียนเป็นน้ำปะกันอาจวนจังอินเฮกงปุยมีเรื่องโลกัลเตจูนัสตักินอันเลาตีไทรตัทรินีอินอันสยานีเซมโรซีจวนจานไรโตตะกาเฮียนเฮลัยมุนาเฮียนพุนจูอัมังเมกะอันสวยดานินเฮลัยมุนาเฮียนอุบิเหตุตั้มตักเหลาเทียงตัวอินจุงเสียงอาจวนจานไรโตตะกาเฮลัยมุนาเฮียนไม่เฉพาะกัดจูอับโอรัลนีอินอันสวยบุกะเฮตียงทิลเทงจงจงเรเวกจุงเฮียนเซมโรซีจวนเฮลัยมุนฮีไอเอ็นกูละเอ็นทิลเชียงเงตัวนังอินเอ็นเตียง Aku saiki ngomong yo, mambune moro-moro mambune gak enak lur. Mambu melati campur amis. Sapa iku? Cuk, sapa iki? Welut! Welut! Muncul lo! Lur! Siapa ya? Wes lur, aku tak budal. Borok rim cetak mai curun omin sema hian thomdang lam tak mai hi ri a chutia motor le lampang a motor hnuai tanga ave en chu mai cheke ni nge ya hriat hi alo lang theia he ke hi borok a chuan a in khai ka nga rang tak chuan semro se chuan a motor le lampang chu ave en ngal thuaya ma se kha thil kha motor ommi lovin alo bo le man dei to ni semro si po hian a thil mu hi a hlau ve hle ni turani man mo takin helai mun atang hian ain thiar film zui ta ni e thil lo la fu hi Indonesian folklore atanga an lo sei fo thin penam pakan chu ani thei mai angem le Rupat Althoi thi Airbnb Williamsburg Virginia muna hian a thlenga he thlen na in hi Queens River bulkiang loka omania zana chuan ponlama hian kalkualin heti pon lama omla hian ke pen thom ni om tak hi arun oma chu thom chu arun ring tial tialin ama chu arun nei sot view maya a kiang loka chuan chu thom chu arun om tamaya a thom hriat lau do chuan a phone chu rang taka phorin a phone camera chuan a bul le che vel chu thala kula chu ta he thil hi alo record fuk ta ni Why is it coming closer? I have no idea what this is. It's like right up here. I'm not gonna lie. I'm a little freaking spooked right now. I'm not afraid of you. Show yourself.
is walking up here. I don't know if you can hear this. I'm trying to be quiet. Alright, no lie. I'm on my back porch. I heard someone stomping in the woods. Something huge. Cái bên thôm ni ngay tura ngay thấy chu thim riêng à chuan ari sat sat maya chu tia thim riêng lampang thala ko lai chuan mitera mai pani hi thim riêng atang chuan alo lang thaya arba ta po chu in ti huai lui zelin chung thom kara chuan a thom hriat na lampang chu ala kual pa zela a hnuwa phei chuan kha thil kha a taksa nen lam lang thei chuan mu thei tur chuan arun in lar tamaya amit la chu a sen rum maya rapom takani chuta he thil hi reilawa thim zinga chuan mu thei lovin apil bo zui le ta ni he thil ton maktak mai hi robata chuan social media lama hian rum posin skin worker ne na kanin machon na ti chuan atai til po chu aron da a mitam tak chuan he thil ton hi mak chu an lo ti pui hle ni he thil lo lak fu lo en tu mitam tak chuan he thil hi skin worker ni lovin rek lampang ani thu ta chu an ron soi ve boka rek lampang chu alo ni emo skin worker po chu lo ni sila kha thil khan robata kha atina lo kha van nei takani hetiang ho hi paranormal lampang thil chu ni chi lo ma sila thil hlom tak nia soi an ni nupakha chu ama chi hian ina uma heti lai hian a umna pia lampang ruma chuan thom danglam tak mai thom satlia mai ni lo hi arun tatlat maya chu thom la chu arak thlakin multhi te chu ati ding sung sung thei hiala thom hriat na lampang room lai chu on mai chun tuma ma se lai la chu alo eng thei der lo lau hle ma se en fia mi lawa omrem chu angai chu a tha thei chuang boxi lawa lau chung chuan a phone camera chuan a thom hriat na lampang chu pan phein thla chu la kuala chuta thil mu zet chuan ati hlavani bang phen atang hian eng thil nge ti po hriat lo mel rap zet mai hian thala tu chu aron bi lai hi alo lang theya thala tu po hian a hlau bokaniang en fia zui tum na po anei to lo lau takin atlan che zui ta ni he thil mu rap zet mai le kha thom multhi ti ding sung sung thei a hriat te khan adam chungin engamoti tak chuan a ngong ve to ngai chuan arin omani from paranormal te hian rum khat chu halkom church kumja chuang zeta upa le mun fal taka Somerset England hunami hi antlowa man lai chuan bekin kota hian thlan mol hi a thina he thlan mol hi a rang nia soi ani bokani e investigation hi Facebook lama chuan live stream chuan an pe chuaka heti thlan molan lai hian lo en tu midwar fal dau te chuan thil danglam tak mai hi an lo huwa ilong huthiamem screen ve lampang sira tang hian thlavar chum ang lek lek hi arun lang pheya chuta rei lawa he thil var hi abozi le ta ni he thil hi investigator te hian a hun lai hian an humi lawa mitwar fal tak khan alo mu kha ania mun rang chu thla la kol ma se he thil ang hi mu zui tur a to chuang lawani mitam tak ngai dana chuan he thla hi halkom char thlan mola an phum tak chung zinga thla pakhat chu ani chun ringa he mun hian soi hran alo hlo sa nen he thilan han la fu zet chu evidence poimo tak pakhat pholan na tan an ngai ani Robert Watt 47 in ti hian athil ton hlom zet mai hi tiktok lama hian rom pho chuaka
he thil ton hian ati hlo tak zet thu a hnuwa a soi chuak ve hela ni a chen na pon lam thing hmun bula chuan a ui chu na sa zet mai hian a bo chiam mai a ramsa lampang eng thil mani a ui chuan mu in a bo ni mai tura chuan anga ya ma se chutia top mi lawa a bo tak renga chuan thil diklo engamani tak oma ngain flashlight nen mek chuan robata chu a ui omna lama chuan a che chuaka chuta he thil hi awatung zui ta ni Ollie, what are you barking at? The dog was barking hard. Man, it's a full moon tonight, yo. Full moon tonight. I don't know what the hell he's barking at. I have no idea. What the hell is he barking at? What the hell is that? What the fuck is that? What the f? What the f is this, y'all? malam thing hun thim chin atang hian eng thil nge ti po hriat lo mit sen rum mai pan hi hian robata chu chiang zet mai hian alo ena he thil hian run mu in ama chu arun enani ti chu a hrethiam nga la thil lo omani thei ti hria in man mo takin lau tak chung chuan a chenin lama chuan atlan let ta ni he thil hi social media lama a post nu chuan mitam takin lo thlir sakin ngei dan po ain ang lo hle maya mi then khat chuan mot men ani an rin thu te an suya hek mot men te hian mi hring te chiat na an thlen thei ni in an suya ma se robata ber hi chuan wer ul fani arin thu a soi ve thunga comment tam taka chuan khatiang ang mit sen rum mai I hmu chuan rang takin tlan chiang che ti te chuan an ron komena mi then khat soi dana phei chuan heng mit sen rum te hi ramsa ni lawa mi hring ta na thil hlom thei thil hlom takan ni thu an soi ve mau mai boka mitam tak ramwak thin te chuan kan hre mai thaya ram samit te hi atlang pui thu in an var deuh kal thina he mit sen rum mai hi eng thil chunge ni tang le thil mak tak chu ani ve hrim ome he thil thlenna hi lein hoi thuk tak main khur hlom ber pakhata ngai elteni main chile hmuna thil thlengania he hmun hi khovela kopar le chu na hmun lian ber anga ngai ania he main khura hian mitam takin an nun nan lo chan towa heng te wang po hian helai hmuna thok thin te chuan an sui hrang hle maya kholama a lo nung le rengot thin te an bung ruwa an da na loin son le de thin te chu a thleng fo thina he main khura boral ta tam tak te thla chuan he main khur hi an la chu san lo ni te chuan an ngaya chungai dan ti chiang tu CCTV video footage pakhat hi lo en tiang na thok tu pakhat chuan tui moni eng thil moni hi alo be mol maya ma sela CCTV camera tanga alan dan chuan ami biaka chu eng thil ma alang thei tlat lo he pa hian chibei me chuan mu thei lo hi alo bia a control room atanga ama lo en reng tu duty pakhat chuan tungai biak ti chuan an zota he pa la hian na thok tu dang pakhat ti chuan alo chang ve mai boka chutia engamo chenai biak nu chuan he pa po hian akal san zui ta ni an nuwa he video footage an han en tir chu ani hlei hian mak chu tia khati hun lai khan an na thopui mi pakhat chu a biak ngai thu kha a chiang sia voi ni thleng hian he paril ruwa hian mak ti na le zo tam tak chu
ala om chun zom zel tu na ni